bulom te len deng thil ton fawang ro tui that ko mani a tui puya po tui ala tam viau mai len den tok vel chuan anu de ora inen len deng thin tan chuan han den chu achak om reng mai bulom te po hi kum tin len den thaya tui a omani chuan len deng a chuak thin mi ani a an khuwa phei chuan len deng thiam ber an ti ve hial ani chumi kumpo chuan a in sum zo le talawa ama hi patoi lampang fit nga le inches thumvel tur lek hi ani a ma se asa chu a tha in a ti rol te chu a lian hlom nen han zuam om chu ni hau bik lovin a nget ve tlut mai ani len deng tur chuan a chuak ta nge ya vauli suaran ti mai tang chuan a deng tran le ta voili nga la ya den hnu chuan arin ai chuan sangha chu an lo om lova kal an om thin ani ringin a chak deuh hleka chuan chhovin a deng le ta a aden tir na ai chuan alo zia om ta zok nge mai fing thum vel aden hnu chuan sangha po ke ji ni ai thama chu aman der to mai cholin meite azuta wang wanga meite azuk zo chuan arin na lai lai chu adeng chhole tran ta a sangha po an chhole ta zau zawa li pakhat daidul laya adeng chu sangha an lo thakher mai avoi khat den na chuan somthum chuang lai mai chu aman ngala lui kama in nuk chuakin asanga ote alak zo chuan aden na bul lok chu awαδeng le a sangha chu aman le tanual tho mai voi ni thum vel den le a hon mai chu atum to a luya luta avaden le chuan a len chu a hnuk zo mang ta hau lo maya a thei tok chuan tangin an hnuk shroka len po chu a tol ve ta vaulama chuan muang changa hnuk chuakin sanga a o anon in presap sapa alom viau mai a hnuk chuak trep ti chuan a zuk hoili a tuitla puam vek to hi alo ok tel chu lo ni ama chawa a om chu a tre tuara a huai chi alo ni vak lo nen a len chu lunga sui vetin a sangaman sa nen chuan a hok ta ngal nal nala a soidanin alo hon konga chuan engemo thom ramsa le sawa thom ni lo thom dang lam chu aron she hon nu ani ome khuwa thlen chuan a zual ko ngal par para tuitla la tur chuan khotlang pa hau chu an kalta a hmun an zuk thlen po chuan pulom te lena chuan alo la in ok reng mai an hnuk chuak ta a alo puam lian to nen an kuang kena chuan alo leng der lo hlang dang chu siamin ta chuan an zon ta zoka kho chunga chuan kuang hran chu an siam le ta ni an hanin shil zawa kho then om thlenga han zo hnu chuan champhai pa in aphai en kol tur ada paite pakhat hi alo ni a chu pa chuan arwang chu alo la ta ni pulom te po chuan a sanghaman te chu ruang tlan le tlan lo shashang to heklo avai chuan apai tangot maya mishing ruang tlan to sanga chu ei achak omlo ve e bokani thla ai drum khat chu mangai le elara hian luite the kang hian an kala luilu lama tang chuan an the kang thla a sanga le kai kuang po an lo thaviau mai an lo the kang a kha le ma chuan a thlang li chu an the kang le thina chu ma zet an the hnu chuan chhun chu fak te hunin an chol ta a chuti lai chuan engemoni han rum le dar dar thin hi an chi a sawasha mai mai ani ringin an ngai poimo du lem lawani chhun cho te an han fak khama lui the kang tur chuan an kal le ta a an thlang maya lilian vak lo chu tui lo lut lak pe na te siamin an the kang le ta a chumili an the kang lai mek po chuan a thil hria chu ala rum maya aron rum na lampang chu lungte chuan an han vom thina ma se engma ron chuak emo thom han nei emo chu anom hau lo mai ngai that lo na chang po shelem lo chuan an thil ti lai chu an chun zom le a chang chuan an thil hria chu mishing rum ri te po ang an ti ve viau thin an han au lo chuan chhon tu reng anom box si lova chu tianga mishing ani lo ti an hria chuan an ngai sak thadu talova an han ngai sak lo viau don pon an kalna chin zela chuan chu thom chu aron in son ve zel mai tuitu ani te chu an ringa an han chhon fiam vela pahnih chau kan ni te han ti fiamin an hlau lo viau mai an nui te lam chu azza a an nui kur reng mai ani thom aron chu apiang chuan fiam thu eng emo chuan an lo changa an nui le bok thin mau ha kai an ti chu thleng thla in
an thom chiat po chuan ala ron zui zela chuta zet chuan mak an ti ve ta deuh an pahnih chuan fia chu an tum ta a an thom hriat na lama chuan an pheia an thom hriat chu a re nga mak mai engma an va hmu tak lawa chuan eng sawa emo thelei vel ani an ringa an let san le ta a mau ha kaya chuan cholin chuti lai chuan oi kanu hi aron tirai rai maya an phuzok ani tungei ni elara chuan a han ti a chang tu an om lo min chan lo chuan kan ron vom don che ania ti chuan an vo ve ta a ma se aron chang chuang lo kanu chu ati ta hlu mai thlang pan chuan chu thom chu a chuk zela an hlau ve ta in siam sok sokin an hota daya an chia thei chung chu thlai chu a re lo luidung zo thla chuan ai tharo ro maya an kal thui ta ka chuan she phata lovin an shiat lawa chuan an ngei chu a thale si lawa ama ai ma chuan an hlawani ama ai chak jok chuan an kal le ta sau mai khuwa po nidanga an kal ai chuan an thleng ma hle jok nge ani an chung te bula chuan an han suya mi ten an han shiat dar hnu chuan an khokum upa pusa zanga chuan thla ai nge ani chu in pui thei aron bei seya in lo she thiam lo ani don chu ati a apom om viau mai ram huai chen chil tui khur asoi tu hi mirin tlak tak ani awangin zia tlaka ngain he tui khuram huai chen chil hi kalo ziak dona asoi ang diak chuan ziak thei don lo mai la ama soi angin karon ziak le don ani ama ton nge ani a an hun laia ram huai la tam zia po asoi ve fo mai renga kami mal ngai dan han zep tel ve lokila ram huai hi ka ngai dana chuan zu mun samuna cheng te hian an mutlang pui ni in ka sia ram huai sual hi chu anom te me mai ma se anazong ma hian anin lar ngai lem lo ni in ka ngai ve tlatani an khoming hi chu ziak lang lo mai la rilrute falte an lo takin ama hi chuan zialan rm tviau thona in kan thai lang tel lo mai don ani han ziak tran do ni la kan khuwa hian kapi le kapu hun lai tang to om kan ni a kho chung mi kumhlun tak kan ni kan no pan lai chuan in somruk vel chau kan ni a pung ve zelin tuna chuan in za somli vel zat kan om tu ani kan tui khurtlan hi a hmuna tha in a thiang hlim em a han in bual te hian kan thap kak zel maya kan fai mel big riau zelani chu tui chu kan pi pu te hun lai tang to a kan kho tui tlan thin ani a chaw ek char lai po hian atui na hi a chewe ngai lem lo angai de ureng zel mai ani chu tianga kuming mo zat kan lo tlan to tui khur chu kum kha chaw ek char lai chuan akang chat ve ti tlat maya mitam zok te chuan kan khuwa tanga hlawak lawa lui tui te chu an choi pha hial ani chumi kum chuan chu kan tui khurin lai chu kan la ring tlang le ta a keini po tlangwal ani chi alo mai la tlangwal tia soi tur kan ni ve hial to akum lia chuan ama kumang bok chuan akang chat le ti ta tui khur dang hia chu pa hau chuan rotin kan tui khur tlan ai hla hret si tha em mai chu atlang tui luan chakna lai china chuan an hiat tling ta a lungte rem kwalin atling liam reng mai tui nalam pang chu a that mel viawa khotlang po chu kan lom viau hlomani lui tui choi ngai lova tui thiang lim choi tur kan han nei le ta chu kan hlim viau hlom renga kar khat ve lai kan tlan hnu chuan tui khur chu choi the reng lo chuan eng tik lai po chuan anu ta reng maya a chan hria anom lem lo kan kho pa huai sen ve tak pashil ku nga chuan zan khuwa chan tumin a in buat saya zana lo ni chuan kan tui khur tan lama chuan atinu thin tu chu mu nge tumin akal ta a awa thlen chuan mun danga chang lovin kongkoi tui khur lan theina laia chuan a changa hei hi engtin nge a chan hi an hria the tiamin zot te po anom ve nuka a chan na laia hian vaibel ek chia a pai chu a om nualani a pai hnem dana a chang chok harviawani ti po a hria thei zinga lo ni chuan tui chu a choi tla kem a fim to em tia ven te chuan pashil kunga tui khurbula alo thireng chu an va hmu a kholama ron tlan let ngalin an ron zual kawa pa le tlangwal te chu an tlan liam ngal sup mai keima ngei po kawakal ve nge a pashil kunga chal chu kezung puitia don lai hian alo ko pum mai ei tu an om ang mai chuan thisen reng chu a chuak hau lo thung a hmutu po chuan mak anti ve ani kholama chuan kanin zon hong ta a
chumi ni la chuan pasil kung chu kan William ngala soizui po a hloin ni tam tak chung chu kan khotui khur thar chu an tri pha reng ani pa hau chuan atu ka chuan tui khur chu a thiang lo ani ringin thia le mai chu an rota choi khamlam chuan tui khur lungrem thiat tur chuan an kal ta hloma an va thlen chuan tui chu alo fim le vek to mai pasaya chuan han in chinin atui chu atui viau hi mole a han ti a midang panga lai chuan an ron in ve bok ti chuan tui khur lungrem te chu an thiata a thlang mautluk thum ve laia chuan a tharin an siam le ta a thian to ngei chu an bei se ni zan alo ni chuan pasaya le tui khur tui in ve midang panga te chu an pum an a chiam maya thi chu an thi em lo atu ka chuan an dam fel le to hloma ma se an na ve viawaniang zan khat thil thu le ka an por ve phap man tlatani pa hau chuan an tui khur siam thar chu hova en la in alo fim to viaw maya kar khat aliam ma chu tu man soi lo tur ti in chumi chung chuan lui tui le arem rem mi te chu kan choi ta hloma kar khat nuwa chuan tui po chu ala fim thaviawa choi chu phalta in kan choi ta hloma tuma hanna le handang lam kan om tak lawa chuan chu tui khur chu kan khuwa chuan tlan bera kan nei ta ni kar khat po ala liam man lo no pang savave chuan kan kho tui khur thia tak tui tling chu an tui halin an lo ina pali lai an ni a zan lama chuan an pum chu an le tawak vak hlom mai pathum lai chu an boral pha nge nge a upa ber chu dam chuakin an chin te an han zo chuan an thin rim tlang ta viau mai rorel tu lamten rorel ngal chuk chukin ruang te an tlaka thlan nga te alo zo ta ka chuan khotlanga thingphur chu rotin kan khuwa thingphur thei chin chu kan chuak veka voili voinga lai chu kan phur hloma chulai kan tui khur thia tak le akianga chuan chhep nurin kan halta a chuta chin chu ram huai po chu a om talawani an kel pain ram huai a muthin piro moi hi apasal hian an fa te no pan lain vandoi thak tak main chatuan ram apan sana du ni se pasal po lamhu ve viau tur ani lain a fa te chu a troi pui ta zokani fa hi pathum nein meichia hlir an ni nge nge a an pa dam lai atanga an chung ko aizon na ran vul po chu ban san lovin kel beram bong arti vel chu an vul nual hloma an khuwa chuan ran nga aberan ni mi po hian mei thai ti lo chuan an za ru ve hlom viau mai bok chu tianga ran en kol renga a boi kum tin lai chuan a fanu te po a hral pheu phewa ano pang ber pon pasal anei san vele ta au pa ve to deuh nen an khopa pakhat nena chuan aran vul te chu a hral thena chu tia aran vul a hral thena tang chuan a kel pa pakhat chu adang lam ta hle mai thil mu nei ni om tak hian ran cho an chumna thin ban chu a en reng zel maya aran vulin chu tia ban ngot a en reng zel mai chuan angai te chu ati thalawa angai tuana te chu atikal thui viau mai chulai ban ngeng chuan an pa khan aran cho ei lai chu a thlir thin ti te chu angai tu chuaka mak chu ati tol to mai akel pa chu hannam son atum chuan a nget tlat zel mai le ngala ama hian adu hun huna alut vele mai zelani chu tiang chuan kar khat zet chu a om to a piro moi po chuan ti ngai na vak a hrebik lo an pa thi atang chuan kumsom ni chuang lai mai chu aliam le to a an pa tharawani chu aring lem lo thung achang chuan ran rual te chu hlone ang mai hian an tlan le khut thina ar te chu tu nei ang mai hian thlakhong meu hian an tlan dor zel mai ani chu tiang ani ta ka chuan piro moi mang ang chuan hlo fa ruain an ran cha chhum na in chu thiatin mundanga an sa thata a chu ta chin chu aran vul te po pangai takin anom vele theita chawani angai to le chang chuan a pasal ngei ani hanrin rum sang te chu anei ve fo thin ni in asoyani ram huai ti buai ram loma hi ei in mi ve takani a arei deuta ka phei chuan ram huai te po a mu ve fawani trum khat chu zan ni le ni khat lai ram huai ho chuan an hruai bawa chuta an hruai bo dan chan chin ama ngei min shil hi hanziak vele donila ama soyang hian kan ziak le mai don nia zu ka in tran tir vel hi chuan engma hian min ti buai ngai lawa kumnga vel kan in tak lo lawa chuan ram huai kan ti ho hi ka muta a ka voi khat muna chuan ka zurui chat thla ka har hlim hian ka khuma chuan an lo thu thap maya
pangala hi an ni zo te ang deuh hian ke pali an neia kut an nei tho bok an hmel chu ka soi thiam dan chuan chingpirinu hian hmui hi nei ta lo se chung nen chuan anin ang viawin ka ring ka thu chu min lo mel far mai kalboru tia kan the son lop lop po chuan enga ma chuan min ngai lova an nui ara an lo lon le nga zel mai ruma tang chuan ka tlan chuaka min ron sui ta lo ka chung te la chu ka hril ngam der si lo bin hau dan tur chu ka shelok vekani ka ruma chuan an ri a an nui le ar thin ti po chu ka she thei ruma po chuan lut ngam to lovin thuthleng se a chuan ka riak ta topa kala rui deuh nen reilawa chuan kalo mu hil chu ni in ka har meu chuan khuwa chu alo war fel der to mai ka rui po chu alo re fel to a ka rum thom chu ka ngai thla a alo re dak to mai vakalin ka wa hong de a engma chu mu ka nei ta lo ka chung te tho ve ma chuan ka leng chuak le ta dei a zu te chu ka in tlem pha ve ta deuh mu le chu ka hlau tlat maya ma se a rei chuan ka in na sale ta tel tela ram hoi hau bok chu ka mule ta ka ruma bok chuan ron lutin ka roi mu chu minon hiat neu hloma khoi ngal tiat ve lek hi an ni a som ve lai an ni ka thom na chunga te chuan an lu ta min sikin min hiat neu reng mai a ma ang bok chuan an nui le ar thin bok ka korte chu phelin ka rap vaka ma se ka rap hlum thei hlom der lo an lo tlan kwa zung hloma ka ki kor chunga chuan an ron lut le ta ka ki kor po phel ngalin ki korte nen chuan room chu ka chua san ta a chumi zan po chuan ruma riakam lovin thutlenga bok chuan ka riak ta ni thlakhat vel zat chu ruiboi khop chuan ka in ngam ta lo shima thlate alo veile chuan adu chi lo ni ve nen ka du ai chuan ka tuile ta fo mai zan khat chu rui deuh hian ka honga kanin konga chuan ram hoi ho chuan min lo chang le taran mai ka tlan che thei der lo le ngal an kal na lama chuan engma soi buai lo chuan ka zui ta a karil ru chuan zui lo du viau ma se ka thei tat lo lai kha amak ka ti lai takani kan kho chung tlanga chuan min roi chawin zu hi min peta a ta chuan min timu hila zing ni chhuarwal vel chuan zu chu min pele in kan chuak le ta a kan pan lam chu khoilam nge ti po ngai tu lo chuan ka zui mol vele ta top mai huan tham pakhata hian min lu puya ta chuan an ni po chuan zu chu an in ve nge ni min pe phal ve hau lo le ngal an in lai chu ka lo thli ringot maya nileng chuan an zui in lai chu min en tira an rui ve po chuan ka shelo akha tok chuan an in ve reng mai le ngal zan alo ni don ta ka chuan zu chu min pe vele in chu thlam chu kan chhuwa san le ta a chu ta kan chuak che chu ka ming hian min ron awtalang lang hloma min zong tu te an ni ti po chu ka she thei ngal mai ma se an lampan chu ka tum chuang hau lo ram hoi ho kal na lam lama chuan ka kal ve zel maya lui kama hian min ria puya engma chu an soi lo na in an soi shi ang mai hian ti tura min du chu ka tingal zung zela thareng chung chuan ka in thunun man ngai hau lo mei te chu ka chem saka mei chu kil thapin zu bok chu an in le ta a tuite chu ka lo su sak zunga an mit katling nge ni ka shabik lo atuk zinga chuan kan khodai thleng min tha a min kirsan le ta a keipo chu kanin lampan chuan ka kal ta ni min lo hmuwa piang chuan mak min lo ti hlom kher mai zo na po ka dong hnem viau thudik tak chu ka shil ngam hlom lo za zela emo siamin ka phamar thei shramani a hnuwa hi chuan zu hi in reng thoma ila ram huai mu khop khoparui chhia chuan ka in ngam talawani